LV entertainment thlir tu ta chi bai le ve kule tung chum chu football ngai na tan liao liao Hindi film hunom tak mai thir thleng tak tak behchhana Siam Maidaan hi in en ho vele lok teang in fiam na lam ken ngai vak lawa soi dik lo le soi sual ka nai chuan min lo comment dik sak zel Maidonia Maidaan KHêLMUAL tia chang tu pa ber sang kha jagwa som nga chho vela Indian National Football Team coach zirtir tu pa ber hi Said Abdul Rahim nin an pui sairainen fapa pakhat le fanu pakhatan nei vea thei top choi Indian National Football Team ta na tholain kum sang kha jagwa som nga pa hne Summer Olympics Helsinki ania Yugoslavia chuan sisom khungin India chuan sikhat le ka khung man rama Indian National Football Team chu achaklo tatlat mai le chu wang chuan an coach Rahim chu All India Football Federation member ten an mo puwa member te zinga abikin suban karaphei chuan coach Rahim chu thak mai du ngal ma se coach Rahim thu soi hun an pek chi chuan ama nge in team a khel tur te thlan chua du thu soi chuaka achan chu federation member te hian an du sak zong ba kan thlangai lo ni na lang chu ba ka an chaklo chan bernia coach Rahim an asia chu pheikhok bun turan nei velo wang ania a khela te po an upat deuh to wangin coach Rahim chuan mi thar lak lu du tatlat mai le chu wang chuan an chakemo chaklawe mo phurna zong zong ko atlak thainan an president ber an jana chuan coach Rahim ngai dan chu a thlop le a ma se suban kara chuan an Bengali players te namdangin an thak a hlo wangin alo du lo na samai le chu vele coach Rahim All India Football Federation nge Bengal Federation an ni ti po hrethiam lo member an lo chu makati thu soin a chuak taw maka masen president ber anjana thlop na wang liao liawin Rahim chuan atim tur chu athlang thei don ta ti chuan atu ka nakal konga tlangwal pakhathian no pang football lo chu saka a khelpui lai mu chuan rei fen ena anen nuwa zirtir na tha pek chuan India ram ta na khel thei ringin a chanchin an zot ngala alanda chuan chu tlangwal chu mere thei te khosak na thina sei lian na nia chuti chung chuan coach Rahim chuan tlangwal re thei tak Balram chu India team a laglu tum ta thau mai le Balram a laglu nu chuan state dang player Peter Thangaraj Banerjee le chunia te baka Punjab lama mi dai te po an that pho chuan coach Rahim na la lut zela ti chuan zirtir na te po a pengal huntekal zelin kum sang kha chugwa sumnga paruk Summer Olympics Melbourne Australia an khel le don awangin an tang na sa hle a thatakanin puacha hnuwa Indian National Football Team te chu coach Rahim kai throina in Melbourne laman pan don ta an kalmain ram shoi tu minister ten thaliam na hun seran man puya chuta chon India rama chanchin bulian tak nei tu pakhat puroyan coach Rahim team than te chu alo ring lo na samai le chuwang chon chaklo po ni san chanchin bu shala kal zop dai thu himle chapu takin a soi chuaka chu vele coach Rahim hria thiam lo chu soi se lo mai turin shil ve ngal pujoi po angoi dak towa ti chon team thla ten lak nuwa in thaliam in Australia chu tlong takin an thleng ve thei hlau mai chutia phur taka khelan in be sei lai chuan British laka train zalen nan hmuna la rei vak lo buk nen Australia team te chuan Indian players te chu an musit emema an pheikhok shui te po an suitir lui tatlat mai le chuwang chuan thinrim ti dewin Indian players te chuan an khel ngat ngata Australian player pheikhok shui sui tu ber Indian player Nevilan hat-trick a siam hlau mai le rin lo dewa Australia chaklo ta ka chuan chanchin thar la khom tu te ma an wa nei wang mai me chakan ni ti hril pain Australia coach chuan India chu in khel that puya asom le ngata Indian coach Rahim ngai dan an zove chi chuan kan Indian player pakhat toy deu berin mu se thian hat-trick a siama tuna an zawaya I mu si thui soya in khel thale taila eng tiang chen nge an khel don ti ka soi thailo in khel that le chu du tak takem tin coach Rahim Australian coach chu azota chu ta tang chon chan ngai na po hreto lawin Australia lam te chu an ngoi da ka India chuan palina din huna haulai takin
India ram lama an van nei wanga chak mai men ni thu pujoy chuan a chanchin bua lo thedar tatlat mai le alan dan chuan pujoy hian India ai o khel te chu Bengali vek ni se dua coach Rahim a paithla ka du wangin a thlop tu ber All India Football Federation President anja na chu thla ka du ngal President atan chuan a thuoi thin Federation member coach Rahim a hoi tu suban karachu damai du le a chu tatang chuan suban kar po alom na samai le ti chuan hun tekal zelin coach Rahim a chu India ram chunga ni elna sang sanga an roina atim te chakpui thei zela chuti rual chuan a khel tha te po Indian National Football Team a alalut mi mai aduang thlapa thila kal chholai tak chuan kum sanga jagwa somruk Summer Olympics a final an khel theinan France an nge ngaya achan chu sikhatin Hungary ne to lo wangin India ai den France din mun chu alo santo wangane ti chuan thei top chuan India team chuan an khel ngata sikhata man shwai nu re vak lawa an tang ul deuh nge ne India chuan an mani gola France tan sikhatan khung ta hlau mai le sikhat ve khungin India le France chu anin draw a ma se India chu atling phalo tatlat mai le poiti takan omlai chuan an tan na sajia le an khel thiam dan te po mi puiten an lo hmu ve ka wangin India team chuan lompui hlo na sa jok le a FIFA president meupon Brazil of Asia tin India team te chu a kau ngal chung zong chu pujoy pon uluk takinom na huna alo en ve renga ramsang ta hriat le fakan hlo ve ta ka chuan kinglo ma se bulan tran thadon chau ni te coach Rahim chuan a hrethiama amai ro chu an qualify lo wangin an honua federation ten rawan relna subon karan coach Rahim chu thlak nge lo du to tlat mai le arukina pujoy chuan na lo tho sakti hria takin coach Rahim thlak chu president anjan ti lo chuan an du veka president mani se anjana chau chuan a chan thei bok si lo chuwang chuan coach Rahim chu an ban ngal mak mai le shil hai le be se bo takin Rahim chu mong chang ina chuaka pona pujoyan lo fiam ngal amai zel juk wanga khuna sat hunrei tak chunga lo ngai thapo alo lang chuak le tana ti chuan in lama ho main doctor pan phutangai tlat mai le doctor ne na tang chuan chuap kan sara vei thu Rahim chuan a hrenga la kumtama dai don lo ba ka India ta na gold medal la ka lo tumna kong ber ping to a angai tot la ta wangin ina achung te bula bedong takin ahun nei chun man liam tum tot lat mai ko chani lai ina hopia nga le khabu lai khom te po cher pai to lon pai wa ka du to a chuti lai chon team hlui ta chan chin chu alangai ven ring thau mai ma se mai ro an son lo hle te a hrethiama All India Football Federation President din hun po suban karan alwarwalin coach po an thla ka ni ti Rahim chuan chanchin thara train lo hre ve zela beidong taka hun le ni te man mek lai chuan anupuin mu shema lo te deuh nge ni thamong taka thi theinan India ta na gold medal la ka tumna chu beidon san mai lawa athi ma ahun nei zong senga beiturin anupui sairai chuan atita chutatang chuan ngun takai ngai toin atuk zinga Rahim chu an Football Federation office a avalenga president thara suban kara chuan alo mudu lok lo tlat mai le football chanchin po office a chuan an soi hau khat mel to hle a tlaini tlak thlenga Rahiman anga nu po chuan president thara suban kara le thian ta chuan an mulo dar thau mai chuti chung chuan Rahim chu la beidong du mai lowin an president lui anjanai na aleng le a atira tang thlop reng tu ni na Rahim chuan engma zeb nei lowin kumtama dam don lo thu a hril ta phong mai le job kan sara nei ti anjana pon a hriat chia chuan thei top chua sak le tumina tu ka Rahim chu office a hroitel ve ngala anjana chuan a thut mun kian ma se president berin Rahim thut chu alo rem ti ve tlat lo an Indian football team coach tharpo Hyderabad coach atan laya anlo hne to Bengal coach lekha alo nia chuwang chon Indian national team coach din mun chu
Rahim chuan luale adil ngal ma se coach an nei to wangin Rahim chu coach ani du thut chan president Subhan kara chuan a zot tatlat mai le chu vele football coach atran lo thiam dang eng ma nei lo thu Rahim chuan a hril ngala chu baka a coach laia an din mun ngai tu chuan coach dang ai den Indian team te din mun po alo sang zok dei nei te anjana chuan lo sei chun zom ve ngal India football team ta nen pumpek huam reng Rahim chu adin mun ngai cheltir le du zong anjana chuan ban phar turin tia ngun takanin ngai tu thau nu chuan coach tharin abana lo phar ma saber hlau mai le achan chu ataka Rahim na tho than jiaw she thiam le muthiam tu berte jing mi ni wangnin federation member zong te pon an lo thlop ve thei shrama chu ta tang chon kum sang kha zakwa somruk pahnia Asian Games an ma chon tura gold medal an lak lo chuan en coach mani to lo tun Rahim chu president Subhan kara chuan thu tiam tir ngal ti chon hre tak chuan Rahim chu Indian national football team coach satan Subhan kara chuan lak mai ngaya chumizan chun pujoyan Subhan kara chu a haw ta shep mai le coach Rahim a peithak le ngal dan zon mai tum lai chuan coach Rahiman a team te chu alo tlowa an lo lom dana train a team te pon Rahim chu an lo ngai to hle ti hriat mai atuk jing tang chon Jakarta Asian Games a gold medal an lak ngei theinan ngur takin coach Rahim ho chuan an zir hawa huntakal zel in Jakarta Asian Games an tran dona Indian football team te chu India ram sumin dei lo wangin finance ministry in Asian Games a antel thei don lo thu chua chu an dong tatlat mai le finance ministry in Indian football team an hol na chanchin bulian nei tu pujoi chu aphena alawin rol ve reng ti an hria lungoi lawin thin rim hle ma se Rahim chuan kong ala bei sein finance ministry mutum hal an lo boy ema vain muhal thei mai lawa ma sen tir chia hne na an din muneng ki mashil vek nu chuan azara coach Rahim chuan finance minister Morarji Desai chu a mu thei hlau mai le mai chana atim te baina sajia le rintlak zia sei pain coach Rahim chuan kaladil ngoi ngoya ram timing thathai an ni zia te hril buk lai chuan atim te chu pujoi le Subhan karten hovek turin lo tingal ma se coach lo led le ma chu asoi angin khoya ma kalson an lo tum lawa anu re baklawa an coach Rahiman thomnu in su theya pocket money lo lo point ti lawa chak nge in ring bok chuan kan kal theyang alo tita pujoi pon oi thei lawin Rahim malak dan chu makati hle a atim tero an lo lom na samai ma sen zavain an kal thei don lawa mi som paruk chia an kal ngai don awangin afapa hakima po akal lo turte zinga coach Rahim chu an tel tatlat mai le ti chon Asian Games tel turin Jakarta an thlen nuwa an goalkeeper sang thaber tangara chachu akeliam na deu vaina khel thei don lo ngal panga Pradeep Barmanan thak ve ma se South Korea football team te khel fet em awangin an duangin an che thei lo tlat mai le chutia India team a chet that lo ta ka chuan in mo putonin an ngai lo tana South Korean ne lo nu chuan atukan tumle tur Thailand po an ne lo ringin pujoi tan an hona turan buat sai lok vek thu coach Rahim ne nan lo shil ngal chu vele coach Rahim chu atim te hna na kalin andin mun position poi mo dan le in thlaka thul po in Siam rem wata fin thlak thu te chu a shil hloma ti chona tu ka Thailand nen KHêLMUAL bolan in chu le ngat mai le an rinang deuh thawin Thailand team te po an khel ro thap hle a an dik lo na po referee na mu kan zelte India team ten an hriat lai chuan Thailand team in sikhat an khung hnuwa an defender thaber Jarnel Singh chu an lo hliam le man tatlat mai le chu chuan coach Rahim lunga ti oi to vak lo nge ni ati member som chia la khel thei te hne na hetian thil ti man he ka hmudu ti na fui nga la chu ta tang chuan Indian football team te po Thailand team te ai main an chero thap ve tran tlat mai le an khel angan khel ve tak tak chuan India team in sikhat an khung ve nga la an hu re bak lawa sinin khung le phei chuan Thailand coach chau ni lo pujoi pon makati to na samai le
an rin lo deuh Thailand team chuan sikhat chia la khungin anua India chuan sili lai khung thea India team chu kimlo ma se chiang takin chak thei hlau mai le ti chuan Japan ma chon le turan in buat sai line Israel le Taiwan an tel tir ve du lo wangin Indian palai pakhathian Asian Games thleng tu Jakarta Indonesia ram shoi tu te dem thu lo soi chuka chu chuan boruak ti sau sangin Indonesia mi puite chuan India team te chu du lo nan lo lan tir tatlat mai le ma se twang takin an la khel thei shama Sydney line Japan chu India na ne le ngal ti chuan Vietnam po India team chuan a ne le a pujoi pon coach Rahim chu hohle ma sen ramdin mun a choi kan zel ta ka chuan angai dan po zoi na dangti a hriat mai inlama coach Rahim nu pui sairai le achung te pon an lo lam pui hle a pon jana po amna huna alo tang ve na sa ni chumi zan chuan an Indian coach Rahim tumru zia le ramtana in pumpek na ro pui zia chu pujoi pon makti na chuang rutan hle a chuti lai chuan coach Rahim ai ro amuna khuma khosikin alo tlun hlok mai le khosik ser le chaw tak chung chuan atuk zinga final khel turin a team te chu a chu pui le ngala ma se khelmual pona mi pui pun khoma wangin police le sipai te ven himnan mo tlat mai le an kalna bas te po an suwa sam sak shepa Rafen in nor boy nu chuan South Korea in final khel turin khelmual lam chon pan ve thei sham India player in hliam te po khel turin anen peile at to mai ti chon in khelan tran nu re buk lawa South Korea lamin goal an khung le chepa India chat hatapiang in pujoi po alo lom ru ve to tlat mai le chuti la chon India team in bolan chan ve point South Korea te chon an chu sak le thei zela goal veng tu tangkara chazara South Korea lamin an la khung thei bi chuang lo ma se tangkara chhliam an ti nat sak le chi chuan ke bai au chung goal a ven ngai to a chuwang chon nu re buk lawa South Korea in sikhatan khung thei hlau mai le ti chon chol lai lok na hun alo ni ngal boka South Korea te chuan in thlak na pindan laman pan ngal ma se India team ero coach Rahim hawin khelmuala an khel chun zom dan tur an soi hawa an khel le che chuan an din hun an thlak tlat mai le chuta tang chuan South Korea lampon bolan changrei thei to bik lawa avoi khanna town South Korea goal veng tu chu India team in an vati boy ve thei to hlau mai le South Korea lampo an tang na sa hle a ma se sikhati lo chu an la khung bel thei chuang bik lo an khel nu re bok lawa coach Rahiman din hunin thlak le wat turin a team te chu hril le hloma chuta tang chuan India in sikhatan khung ve thei hlau mai le sikhat ve khunga anin hne tok viau ta ka chuan an tang zual sau sawa minute nga chia hun an nei lai chuan referee India huat wang shim nge ne South Korea lamin penalty an pe tangai don tlat mai le chu wang chuan South Korea chu chaksa mi puite pan an ngai nga la an pe che chuan thangara chan loman thei hlawin South Korea lampon pointia anin thladul lai tak chuan man mo thayang berin tangara chan bol chu awar chuak wata South Korea goal lampanin India team te chuan bolan khalle char ngal minin ni don en pekwal nuwa India chuan Sydney khung le thei hlawa in thladul thein lan ni chuang lo South Korean khung theina hun an la nei tlat mai le Indian goal veng tu tangara chake bai po amang le tana ma se wa nei thlak tein South Korea si khung tur chu an thai chuak le thei sham minute thumpon nei to lawa India in ma shwai mek la chuan coach Rahiman thisan lo khu chuak le bor mai le a team te khel lai po en chun zom thei to lawa shom tuara lai chu pujoyan alo mu chuan tran pui chak ru hle te a hriat ngal hunan nei tlem tul angin South Korea le India team te chu an tang na sa tul boka South Korean goal khung bel tum lai takin an peilo san dai mai le India team ro an la tang hle a ma se hun alo top der to nei te an mu che chuan pujoi po lomin lo aw na sa mai le India team hoi tu Asian Games an tel lo na turingot lo ngai tua thin himle lo ma aw vak ta ka chuan akit Federation President Suban Karapon makalo te hle a India ramtan coach Rahiman gold medal hon thei don chiang ani te achian ta ka chuan
in lamanu pui po lomin lo tap top mai le chutila chon an president hlui anjana po alo bang big chuang lo ti chon kumsang kha chukwa somruk pani Asian Games a India in coach Rahim azara gold medal lak nu chuan coach Rahim chu hlotling le thlamuang takin thlakot nuwa aboral zuya atop ta ni hun man nuam le